ข้ามุนข้าอาสร้างเอ็มนี่เราอมตักเตียหันสวยตัวจุนี่เรามาเซอามักเกมากันสวยเวเรงเรงเงกุดนัทก็ไอจงนี่อินก็หุ่นตำจอกฮิจูขอชูงอ้ายมาอินรำละมากับมังตำจอกตีละก็สวยสวยระวังจุดที่ยังรำละมาหุ่นมังตำจอกแต่นั้นน่าจวนสเปลารำว่าแต่จริงเฉาจันินชูนมานิเลงินนาทกินเจ้าวิวทรีนไม่ละเนียตลากะขัวทิมฮิจวนรำวักตัวรินกสิได้เนินกันปุชวกเลทัดทรีนะกันลวจังละเวตกาฮิยันรวมปะขดอมาจูมุนกัทเลนเปียงจนมักตักไม่ฮิยันกัตโตสไลด์เองทาริงไม่โปฮิอัดฮิมาเมนกัตุมเงียนปอยน์จูรัวมาจนเองเทงายเขาละวันนี้จุดยังจวนจูรวมกับกัลเปลเปียงจวนกับโตสไลด์เองทาริงเซลจูอัธิมมักไม่ทรีนะไว้ขัดจูนี่ดังไอชวกมาอินจูรวมกับเห็นโตนาจวนรวมฉักเดวะรำมาร์กับมัวกับหัวเขลไม่ขวาจูอันทิมเชียดลุตุกเลวางอินโตสไลด์มังเหลาปอยนั่นมุทุยเทวิวมายาผัวตักเละฟิมขุดตักอินกับปันเพยทอมโปกดีมคบไม่รวมกันเห็นจวนกับปันเซละมาเซจุลายจังจวนกาไม่จอกจุตุมินกสิลายจิงจุกกัวยารำมาร์จุตินวังวังินกาไม่จุกตุมตามาเซกสิลายจุอปวกเวตาหาวลวันิจุมักติตกะกสิลายจุเอ็นวุงวุงินอาเจงจุกันกวยกาวเลงตารำมาร์จุกตินเลวังวังะสิลายจูอปวกไทยจวงหาวลวันิจูจุดอาจัดจงกัตโตสไลด์ที่เสียชันเตนินะเมเบลชวินกามินิลวันิยังเงตินกกัลสนะนี่ดังไงไม่รำวักตัวรินไกนักชวกมาบกเนนมาตะกะหันเกียร์เลงอุดจุดลมกลาเวตุมสังบกเสียกษัตริย์ตุมสานลำจูกับปันลุยเลงตาจุมจานาจนวานในทางตะกินสักฮีจูกะกาพลาเลงาลขารวมะกะโตสไลทันทิมมักเซลเลกสิลายพวกเทเรงเรงเหลาขาทิลมักตักจูอันิเวจียังอันนี้กันสปอตนาอามิงตังวาลเตกันเหลานิเวตากาจวนเชียนเตเนนคาร์ตบลมาอินตีทเวนนันตีอินจูอินกันจีงชาวะเหตุยังกันสปอตเฮียนขบโนายโมมีอมเหลานั่นเละโลโปบักเหลานะมุนักกันสปอตไม่ทรีนะจันขัดจูกัดเชียนป้าเบียนลุเชนเรลุนาจวนสปอตารอตาอากาศจวนขบโนลำกันปนะกันอินพูดชัวกะกันสปอตนัตัวกันเห็นจวนกันเทจุยงาลมุละโนทุมเวลกันอินนัวจวนกันจงดูจันตะเขรไม่เล่กัดเชียนจวนอาริลรุนัดนัดจูอาศัยลุ่มมายากันเทียมังจวนกันเราเนมเวบกะจุดที่ยังกันตีมุลลายจวนการบังจูตัวมนิจวนอารันเบงช่วยยังเฮียนอารันริบมายากันอินริงเหลาดูนบกะกันพูดูนจกไม่ตัวเงเตียเอาดูนชัดินกันช่วยจุยงาละตัวไม่รอกันมุจวงละวันนี้กันเชเวลเตจวนกัวลินอติตูตัวเรามังเร่งจุกันมุหละวะลุงอรุณลุมันยังตีนการเตจูกันหันเบลจียังเลียมาเซชุดที่ยังลุงเด่นน้อมังตัวนูมาจูอมจวงเฮาสีเหลาไงติชาลุยนกันลุดเลียนกขัดเวกันเลนัวจวนนิจินนุกัดเฮลเทงเตจูกันไทยงิลเวลเลดียมโตไม่กัดเชียนปาริลรุนาจวนอันลับเลจูจับเดวจัววใจปุยนกับคงไออังเริงเขรมายาหันนิมไม่ดานตัวละกระเชบกสีเหลาการนุ่งลำจูไว้ทุ่มเวลอารุณเบงริเลช่วยกัดเชียนป้าจูรังตะกัชัวงาลินตุงอติชัดมายาอปอร์โตเขรมายเกยปอชัวจุยงาลินกันปอร์ดูนวิวมายาอติตูจูมูนิงติลังจงกันคอยดูเงยังเล่มาเซปอนาจวนมูตัวเร่งอมลวะที่ทวุกินอวดเขรมายเลงานอินฟิมนัจีปอนีโลค่ะอิโมลุตุกกัดเชียนป้าจวนอตินังมายาอพุนนวลอไม่บอกจุดาเล่กองทังละมันนิมจูอารันริสุงมายาที่เชมเจ็ดสัตเลียจูอันนี้หาวลวะ
ka thian pa chuan chumilam chu pan wata ta khan tunge nangma ni mo kar hnung kharon beng ron chuak te tungei ni tina o chu avin kher maya atu chu ni chemo a hla te reng nen kalo ti ve nang mai kanom na takhi khuwa tang hin a hlawiau renga kan bulvela le kallama khan motor ding engma muturom lowa kan tok lo bok chutiang huna ke kalpe chu tunge ti hriat kacha kang reng khop maya chuta nimkar tang chuan nui zain sum ti hriat tak mai hian aron nui chuak kar mai le thin chu atiring zual kher maya khanglang cha chuan ilo chualo chuan kan vom don che nia tin ka thian pa chon lung chu a chhar zui nga la ka thian pa chuan nui thom lo chuan chu a vom zui ngal thuaya vom to lo te I vom poi palange tum lo de tual tha te po a thleng thei tin ka thian pa chu ka khapa ma se ka thian pa chuan ala vom zui thom mai chu tinga ka thian pain a vom lai chuan nui thom kha are zui ngal mak maya ka thiana chuan lunglian ve tak pakhat hi a vom thale fur mai miran ti boy tore reng suang che tin kong thang lam chu kan han thlir du na wanga le san le mai kan tum lai chuan chabri fai thom chu aron chuak le ta ka thian pa nen chuan kan meng phok na sa te sin ka thian pa chuan tuimo chu avong fung ni kan ring nget mi to maya ka thian pa chu alungvom na lama chuan a phone light a mit enga adak duk mai tungeom ilo chho them tina otang chuan ain thiam lo ti ka hre theya alampana ka pheidon lai tak chuan ka thian pa chu atlu ni ma in ka hria kong thang lama chuan aw roi chungna tleng thlata ni a phone la chu andin na khan ana thlau dai zui le ngal ka thian pa chu a minga ko chulin min chang du haulawa ma se rebak lo nuwa chuan por deuh hian aron wak ma se rebak lo nuwa chuan por deuh hian aron wak chowa hoang aron ti ngal ke po chuan engma zot lovin kara chuan kan lu ta kara tinunga light ati en rual chi chuan me che pakhat kong koya akal liam tur chi he kan mu mana chunu chu asam chu thurem ema athuam no te la chu abalem e mai le ngal khu I muim tin ka thian pa chu ka thian pa lam chu ka en nga la alo hlo mel kher mai akal liam nuwa chuan ka thian pa chu man mo taka in tranin chak taka khalin kholam chu kan panzuya kan accident lo kha kan van nei kherasin kan roi po chu are evek theyani khuwa kan thlen nuwa chuan tlemin thla chu alo muang ve deuh ta boka ka thian pa chuan nichina trap thom lo chuak kha kong thlang lam ken lai khan tuimoni hian ka keron man thut maya kong thlang lama khan min nuk thla nim vela khan in man be tumin ka phar roi maya ka hlau tak zetani min potu la chu achakin amala ka mu thei der silo thui wak lo min nu thak nuwa khan min thla keipo ka ding chuaka ka hoi kuala ka pe deuh luka khan enge moruangam lian deuh mai hi ka muwa chu thil chu enge ni ka hrelo ma se minen kurni hian ka hria aron cha chualin miron kok ni mai ka hria man mo takin karon hai chowa ho karon rota ni kha mei chia kan mu po kha mihring ani ka ring lo hrim tina thil ton chu min hrila khata chin kha chu ram nuai le khopona spot kan sim chiang kherasin in rang kan veng hi veng mor lam ni in ama chuan kan venga hian zuzuar pakhat om thina pikimi kan ti mai zela fanu pakhat aneya no pangte kan ni line pasala neya ma se tlema kan lo rol tharve china tangin afanu chu aron nu thloya anu nen chuan an khosale renga anin hi in top lampang ni in kongkuala wangin an thenam tena tangpon anin hi amu mai theilowa anin kota tanga han thlir chho hi chuan afal mel na rengani zuzuarin ti taka anin chu men chem riku bok nen alum thei ema annu fa po hi anrui ve te reng zel chutianga achun zan zoma zutlan na sa tareng reng chu
pikimita nu fa chuan an tlim lo chho zela adam sam lo po thla thei ta lo chu pikimi fanu chu hanat lo po nei em lovin atho ha thuta aboral chu ani zui ngal maya pikimi chuan afanu boral chu atuarin akhongai thak tak zet ma se zuero thla tum na hala nei chuang lawani mel afanu thi nu thakhat vel ka chuan pikimi po adam lo zuya ani po chu aboral zui vele tamaya chutianga nu fan boral ta ka chuan antupa ve deuh hian anin chu alu lum zuya kanin rual khat le maya kompo kanin kom ve na samman le ani ma se chutianga sang ti han sai tureng ma antong ngai lowa kum khat velom nuwa chuan khopui lama ain son chuwa ka bungro omangang chu akeng veka inero alading ve bam thongani kumeng mozat liam lein an po chu lualum tu omlo ti taka arop to kher maya zan khat chu kathian panin dar som pakhat chho bor vela spot tura chuakin kalna pe hek lo le pikimi tein kota chuan kan spota no ni vel kanin nuwa chuan pisiami sei vel khai riem tin ka zota enge soya tin mi lo zota o pona changa pikimi tein vela thoma hriat tho soi kha tia changin oyom lo e baka pisiami te chu dot soi sha te maya tin rawa chuan oi lo mel kher mai le keipo chuan koi kher chuang lo wa rawana soyang tak khan pitar pui sie tilo hian pisiami hian dot han soi mai ta hi sha rio maya kan ti ti po chu kan thla ka zu chu kanin paringa zan po atlai lam to viu mai chutia kan ti ti molmol lai chuan pikimite in chunga chuan enge moni hi atlari bor maya pikimite in lam chu kan hoidun ngal ma se eng emero ani kan ring shan lowa ti ti zomle molmolin ngoi luk te tin rawat chu ka hrila enge tiamin zo chuan lukso ngai thaluk te tia changin kan beng kan han do dun wanga wanga arei vak lawa chuan pikimite in lama changa phun sep sep thom kan hreta ngal ishevem tia zotin arawa po chuna lu chu alo bungut mut mai phun thom chu mei cheo ninge in kan rebok in lam chu kan han hoi wanga wanga mian tomani anga kan volu chindona mi tia min zotin tomna chi ni te ulo achimani mai tin kalo changa pikimite in lam chu kan thir dun reng mai phun thom po chu ala renga thom po adim khop mai antom chiang lu tok kanum sia aron chuangam lawani yang tite ipho kang tin rawa chu athau zui tanga la keipo chun ka zui ngala kan phone phorin flashlight chu kanona pikimite in kan nai ta ka chuan in chung lama tanga thom ron chuak chu ana sot le maya in chunga chuan tuimo chu atlan kon ni mai hian ka hria athom rang chuan chu tiang chu ang berani meichia mang ang taka phun molmol thom chuna zom zat maya a soi takero a hriat theilowa omze nei lawa riat nok nok hiang ka ti ber mai arawa chuan kongka chu hontumin sakati kher maya reibak lawa chuan a hong rituar maya thom chu are ngal thiap mai in chung lam chu en kualin phezeu po mu tureng ma aum lowa pikimite in hi te fel takni in antupa in bungrua lak chuachina phekha chuan alang tlang vek hi niwa mi tuemo lo omzong ni se mu lo ngai na om lo hrim bok tukbera tanga zuan chua po mi pa ngai tan chun ti chi ni lowa pikimite kom thlang hi ko pang sang takani to maya makti taka in chung chu en kualin arwa chu han pen lu mai tuma apen lu chi chu in chu ari ngal thot mai arwa chu potletin lu chu achimang tin pona tang chuan in chung chu kan thli rengot ama kan ti thu chu in ril ton molmolin kan thot na lampanin kan let sana kan thot vel ma chuan amang tho khan phun thom ron chuak lein pikimite in lam chu kan hoidu na in nial thom ni om takhi aron chuak zui zat mai bok trap thom ni om takin aron zom zat boka ba fiale chu khoilama ani ringot to
kan bung roken ho chu khomin man mo takin kan ho san ta dei mai ni atuk lama chuan uruati te in lama kan lenga thukhu tak chungin pisiami thil soivel te chu kan soi chuaka kan bei seru kang ngein uruati chuan aron soibela midang point thoman hrethin thu chu aron soibela makati thuwa soiluama kan thil to ne ro kha chu kan la soi chuak lem lowani an thi nu kum tam tak aliam tak nuwa thom ranom ve chu mai chu pikimi te thla kha an chol hadam theilo nge nianga ram huai thil ti ni zo kang pikimi te in lam kha mi ten an kal polo lam tak ani hrim hima soijui po a hlo reilu tuk lo thung zin kong ha thak trum khat ka zin chuak chu ka thian pa accident thu le angai tu am view thu miran hrila wangin ka bai ka zan ho mai chu ka tuma kani ta chuan zan chuan ngai to ina do ne mai nak tu zinga ma taka ho jok mai ro an ti po chuan ho nge ka du thu a hnialin ka ngai tu om lo thu ka soya ho tur chung ka in siam mol mula kani te khuwa tanga kan khuwa hi hlawe takania kongero a thaviau thung ka thian pa chan chin ron hril hian zan ri kan nei kham towa in siam ngal zung in dar sari le minisom thuma kani te na tang chuan kan kholam panin kan khal chuaka ka thian pa chu ka ngai toin min boral san mayang ti chu ka hlau khop mai ka ngai tu boka ka speed po tle mati sang dawin ka man mo kher maya zandar son pani vela chuan kong chan ve ai thoi ma ka tlan towa katluan chuan zinglam ta ni vela chuan ka thlen thei mai ka in ringa thingpui dor lo lein honga chuan ka chola in nei puarin reiwak lo ka chol hadam nuwa chuan ka tlan chuak le ta nga la amang vuteroin kaman mo to te chiam lowa tluang takatlan zelin kongkwal ka han koi chia kong sira ka thian pa lo ding chu ka han muta thut mai ni chu ka bike po chu athi thut maya ka headlight po chu athim zui mak mai ka bike chu tinun mai ka tuma anung thei ta reng lo khatinga ka bike ka thi thu da wang khan kami mu kha ka thian pa ni nge in she mai la ka chian man bi ka lo wani voi ni voi thum vel ka bike tinun tuma ka be nuwa chuan ka bike po chu aron nung vele lo maya chu tianga han thi thut chu makkan tiang reng hle mai ka thian pa ka mu na lam kha ka ne no wata tu mai ro ka mu hau lowa ngai thawak lovin kamit waya poluin ngai ngam zan lo chunga tlan zelin side glass atanga kanen nak chuan ka thian pa chuan ka hnung lama chuan a ke atlan chung chuan miron ti ka hmuwa ke po ka ding ngal chot mai ka thian a chu a minga kovin ka le hoi wata ma se to ma mu turanam lo thilom dan hi adik don lo tok mai tiril ru neu na wing ka thian pa chuan min kal santa ni chu ka ring nget mi mai tlanzom le ngalin ka speed po achak le ta vi umaya kong koi kan tlan le chu ka thian pa ngi mai chuan thisen kai nuang chung chuan mi lo phara chuta chuan ka bai ka thi to lo boka ka mu chiang kher mai le ka thian pa mani se ka ding ngam lo wa ai chak ma zo ka tlanin ka hlau kher mai le kong koi dang ka thleng phele chi chu angayang bokin ka thian pa chu mi lo phar le a thinrim mel chu apulek lek to ni heta hi chuan ma se ka ding ngam chuang lo ka tlan pe le fu moya ka thil ton chu ka du lo tak zet ani ka bike la chu thil ri tak phur ne yang main arun chak lo thut maya number 2 in kain potkal ve sham ani ta bere ka ngong vel te chu arun zale mer thina ma se ka le hoi ngam to lowa ka ngong le nung jang vel azat mer thin ta ka chuan she tak chungin side glass chu kan bi de ka lo ang nge in ka thian pa chuan ka dara tang lo dakin min no nui tho mai ni chu a mai vel chu a soi deuh bam maya anduk deuh chur mai bok manam chu hoile ngal watin ka hlau tak zet to ni khonga in thian pa hetiang hi chu min ti boi lo te nang ma wangena zanin karon ho ni hi tin karil ru chuan ka tong trai zui ngal mol mai bok ka thian pa ne chon thui tak chu kanin phura thomi mo
min ti boy ang zong chona ran lo ma se chuti nga thla ka phurti hria ringot po chu kei mi huai sen wak lo tan chuan thian te mani se lo takani kanin phureng ta ga chuan ka thian pa chuan ama oni haulo thum cher chuai mai hian a hlangai nat em mai chu a han sabul bul le phei chu ka trim sung thei lau takani thei se ni khuwa relwa thal tok mai chu ka chak ber to ni ka dingam to der bok si lo rei bok lo nuwa chuan ka thian pa thom chu a re mak maya ka bike po chu aron chak thale viau to re tak chungin side glass chu kan bi le de ka thian pa chu ka lo phurta haulo mai kanung lok kong sira chuan dingin melpa ngai takpu hian milo thireng ni mai hian ka wa huwa ma se ka hlau lak lo to tlata ka speed chu apin man mo takin kan kholam pan chuan ka tlan ta zela jinglam dar thum vela kan khuwa chu ka thlenga karinang nge in ka thian pa chuan dar khat vela khan milo boral san hi lo ni karin ruk sa ni ma se chutianga aboral thu chiang taka ka hriata ka chuan karil ru po anave khop mai ma se ka thil ton te wang khan ka thian pa chu ka hlau de utla to maya arwang po ka kil ve mumal talowani kan riana thlam kha inti limpa formin kan thian ho chuan ariaka sangha man kan rota kan phur tlang hlom kher mai atuklama chuan lui lampanin zan khariak bu faile chome ma zong nen harit lutuk lovin dynamo pain kan chuwa ka chonu hera lui chu kan thleng thla sangha tamna nia kan rin lampan chuan lui tung chu kan zo thla zote chuan ate pa zela chuti pa po chuan kan man ve nual mai kan tumram kan thlen nuwa chuan sangha tle ma zong kan man bela kan chaklama thlam lui ve to taka chuan chofak turin kan chowa kan sangha man then khat chu kan chuma chopo kanei nem kherasin cho kan phang zo nuwa chuan lui chu zo thak zela kan thlen tomna china tanga sangha chu de chho kan tumani riana tur mun dang hanzon le ai chuan tin thlama chuan kan bungra tam jok chu kan da lui dung chu kan zo thata zela khuwa thim nuwa chuan kan kal thui to pokatin zote chuan atep ma sabera kein sangha lo langa piang chu len chu kan siam chuan kalo suak ngau thung sangha chu kan rin ai de tamin kan phur tlang hlum kher maya nakin dawa chun zote chu puyana thla ka kan ri chel chul mai kanin ngana tur thlam kan thlen chole me chuan zandar kuwa ari thuak to ni thlam kan han lu chi chu kan bung ruwa chu alawin thedar noi maya kan thin chu arin tlang hlum kher mai atu chunge mani aba in fiam na chi lo ve tinang nangin atitu chu hriata han kam khat kan chak tlang hlum khop maya kan bung ruwa chu da fel sok sokin kan ril chu atran tlang to bok nen puya chuan cho chu alo chuang ve me ka chobil pa chuan sangha remna turangang te chu kan siam zui mol boka cho min fel nuwa chuan cho ei tura in bua sai sangin kan sangha me ban zanria ta na kan hisab chu kan honga alo hing vek chuni in aril tram to nen ain mi lo kherasin sangha chu kan chhun chop le zunga cho kan ei fel me chuan atlai to kher mai pona kan mai pui chea chuan thuin kan sangha te chu kan re pa kan ti pa mol bok chuta kan thlang deuh fe luya tang chuan aron kukra iraya keini la athoveng chi ti taka kokin kan lo chhon ve chat mai bok voi ni vel chu aron kuk lein kan lo chhon ve zel boka chuta relo te kuk thom chu aria kan chhak luka chuan aron kuk tamai amak kan ti tlang hlom le maya zote chuan chhon le ngata kuk thom chu are le dayang loya lui chak ve a chung kuk thom chu aron ri chuak le a zote chuna chhon le a chhon to lo turin pu ne chuan kan lo tia a howe maya aram kal ba kan ni bik lowang zote la chuan alo ti samit mai boxi thom te chu ngai thabe ta che ain sun chak em chu puyana ti chuan o a thian te ne nain chhona ni mai lom alo ti sam le et maya thom chu are le wanga
อะไรวักละว่าชวนกันฉักทางเลเสียลกอาเตชวนอันรอนกุกตัดชัวชัวไม่เล่ชุดตาเจชวนตัวมาชวนชนงำโตลวินกันง่ายทัดทับมากุกทอมเราชวนเรามาเปียงชุกันหอยงาทับเจละตุงเอตินปุยชูเอาทัดตาชนตัวเรากันในช่วงเราปุยชวนอาเจมปุยหูมินตุงเอนี่มีรอนติบไว้ต่อสู้ตินอาเจมปุยอาหูมาอันดิ้งชัวกะทอมชูอะไรเทียบไม่เคยปอยน์กับเจมปุยจูหูมินกันเราสับเวียเจ้าเตะเราอัลเราเมลโตตักเจตันนี่จุดยังกันเราสักตากจวนทอมจูเรเทียบไม่กันไงจันวังนูปัวเองทอมมาอมตักสีละว่าจวนกันสังเรียบจูกันชุนจมเลียเรียบเรากันเรียบเลยนัวจมูกตัวรินทามชูงกันลูตาจานทลายตัวอินกันเจ้าเวเดอุบกะเรียเราเตะจวนกันมุหินสวิงงาละกันมุหินลายจูปุยจวนมิรันซอยฮาระเจ้าเตะลำจุมินโกมูวตาเจ้าเตะจุดทามสีราจวนเราชัวอาเรานุยโชไม่นิจูอามิดเมงเตจูอาเวกนิไม่เฮียนกะเรียอามิงจวนกันหันกว่าอานุยวูรูริงดอาจิลที่เตจูอาตาบุอบัวมายเจ้าเตจูอามาอันนี้เมวโตลวินกะเรียผู้ยันเองจวนมินต้นจักมายจงตุมนิอมตักเฮียนหันพุนชีนมาเซอาจงชวกไทยเหลาเงอาริบอร์เซลริงดชุดยังตีไงนักเชลล์ตะกะเจ้าเตะกันเถียลายจวนทามโปนมาจังจวนอินซุมตะกะจับโถมารอนริชัวกะเจ้าเตะจวนเหลาเมลตะกันหอยกัวลวุลไม่มิเลาช่วยอันตุมกะดูมิอลวันยอที่จับปูรินเรลาเตะอารนุยเลอังวรังลอยเจ้าเตะจูอัตาลพุตาหลานชัวตุมาปุยจวนเกียเหลามันลาวะเจ้าเตะปอทัลตกไม่กันโบเบ็ดงานละอาจักแค่ละสินกันปนิโปจวนกันโบเบจโซโลลำมาเนเอารวยจุงเจ้าเตจูอัตาลบวนมายอาจางเนเหลาทองตะกินมินปุยรูตีนัดจับอาจางเนจะเอมันนุยวรินอัทโฮลาจูอาริมาเชไม่เลงาลตอรจูอาหารตักเจตโตเนปุยถิ่นทอกจวนเหลาเจลเตตีนัดโฮโลกะอาเจมปุยจุนตุงเอมวยนี่กันเชียนไปรันตีบวยเลยอิงคำจนเรียนลาเตียนโรสาอินทำบุลเวลนิมเหลาติงเตจูอาไว้ปะปวดตาจุดที่ไล่จงจวนเจ้าเตจูกันทยังโตกะเหลามันเบตินเกลาจวนกันเนเหลาลำมาเนเจ้าเตจนมินเล่ทาลินมินโบเบตาอาจิลที่เตจูกับมายารอนฟาระกวกงาลตัวไม่ผู้เอจูกับอุบัตินจุดที่งาเจ้าเตียนมินโบเบตารอนมูจวนเมรอนปุยงาลวตาเองตินมเจ้าเตจูกันเจลเบตเลไทยรามาเนจุดยังกันอินใจบวยลายจวนทำปนมาจวนมินเดวโซนิอมตักเฮียนอันเหล่านุยวัวระผู้ยถิ่นจวนตัวเลตะโลอินงำจวนทอมเจ้าเนลคานรอยลำตาเจ้าตีนเจ้าเตจิลจงจวนเอาชัดอารมณ์งัดไม่จงใจโรผู้ยันติจวนกัดเทียมังโตกินกระจงใจหมดมายผู้ยาปอจูรินตะกระจงใจเจ้าเตจูรันติบวยตัวเหล่าตัวรินอารมณ์หวยหาวจูทุเปยินาเอาชัดมายเรื่องเยลกันจงใจนัวจวนปนมาถมจูเรตียลละเจ้าเตปอจอยเวกะตุยตะกมุหิลังไม่ฮีนิโตกันจงใจจอนัวจวนถมจูเรเทียบมายเจ้าเตปอเอ็งมาแข่งระวังไม่นำนาร์สุกไม่ผู้ยันเนโรทอมเลทิลเทงไงจางเลเจ้าเตเวงปะโฟมินกันไลวาตะชักไม่เนขัวโลวาระเจ้าเตจวนจันนมาทิลเทงอาเชลวันนี้ยังปังไงตะกะทวินอาเจงไงชวนอะไรเลบวนโตไม่จุดยังเตนิตากาจวนจันนมาทิลเทงตะจุกันชิลเขรลวะโจกันเนียกันบุงรัวเตอกินสังหารเลมาจงกันมานะกันโหดหลังตังงาละนี่กันนูทายมินโลกันนูตะขวายกันขดเชนอมไม่นินกันขวายเกมสมเวลกอินหลัดกันเนียถ้าที่ละมาคานอนุจูอดัมเหลาทุ่มรันศิลาเกนี่ปกันวับเฮียเวียการขัดเจ็ดกันอมปุยนัวจวนเจียมลำปันเสตินจุดยังเจียมลำปันตากาจวนฟาเตสกุลกัลง่ายไม่บากะนั่นละมากันจูลเวบกเนนโฮไม่กันริลรูกะ
chung te bula ho mai kan du thu kan sei po chuan mi lo hre thiam khop mai chanchin po ain ril zel thelom hei inu po a that to em hi tiamin thlain kan ho zui ta ni kan ho nu po chuan chanchin kan in ril zela ma son ve deu wa chuan ngai tu om lu tu ka kan ta to bik lova kan ho tanga ka ni na ni lai za ni tain ka ria dar som vela kan muwa kan nu chu amu hil do ni keipo kamu hil trep to a tuemoin kan kongkan ran soi bura wang chuan kan har zuk maya a to chuni mo tia phun nu anu chungin ka thau chua ka kongka chu ka ba hong ta ma se heta hian to ma ka ba mulowa tlangwal hoklakin miron fiamani karinga kangei ril ru khop mai kongkhar chu kharin ruma chuan ka lut lea tunge tin kan nu chu milo zo de wat renga tlangwal miron fiamani yang tia chang mutle mai katuma angai te bokin kongka chu aron soi le ta thom chua tumna po kanei lem lo karin ange in thom po re lo te a chuna re ve le maya ma se are re lo kanu puinu onge mai chuan boi tin kongka chu aron khik takar kar mai le kanu chu ai nem kang wata ishia em tin min zo ta angayang bok chuan boi in mu to mi tiaron kik le kar karin chuta zong shriat lo der thei anita hau lo mai kanu chuan thawang iwa ente ang tin thau chuwa ka anlon jin phemoni le ngatinge mron shil ma sak lo le atinang nang mai kan thau chuwa ka kongka chu kan wa honga ma se tu ma kan wa mulo kholai te chu en kualing kan han ko thin ma se chang tu kan nei lo wa kanin bia ka piangin a chanchin a thalama min chana wangin thitura kanna da lo hrim hrimani makti taka in chunga kan lu le nuwa chuan kan fanu po ni zirlai mek chu ran chuwa ka khoya nge a pi kha timran zo chut mai bangbo taka kan mel kar lai chuan nichin loka alo chuwa kha in lo mulo mi kan fanu chuna ti ta heu mai le chuta za zong kan nu chu amang ang tanta anu chu angai tu le ti amela po chuna lang theya chuti lai chuan phone call kan tonga kan nu chu a thalo zuala aboral tho tho miron ril tamai kan nu chu in sun ngal fai in ka thiamang to ka nemin kan in siam zui ngal mol mola an kholam pan chuan kan chung kwa chuan azana zan chuan kan phei le ta ni